Awle, tunah hian helai kan khua refugee unau refugee camp khuangleng refugee camp a an camp leader an hotu pa ber nen kan inpawm dawn a kan Mizoram Mizoram pawn rambuai kan lo tawk tawh a chutan min lo dawnsam dan te min lo tuam hlawm dan te leh heta kan dawnsawn dan leh kan lo en dan te a rilru a awm a sawi dawn a leh ka pu inchibai phawt ila chibai phawt ang leh kan ram an buai khanin engtiang takin maw min han a kan nu kan pa kan unau te pawh kha min lo dawnsawn a kan pi pu te kha. Umm. Khang rama buai lai khan hei Mizoram atanga ral rawn tlan kha an awm ve a, a then chu hei an rawn let leh ta a Mizoramah maw? Mizorama rawn let lo tam tak an awm. Chuan a bakah Mizorama rawn let lo pawh kha A then chu i Malaysia te an kal a, chuan Delhi ah te an kal a, khami khat atang khan khetah i USA te, Australia te, Canada te hmun hran hran a ni mai, khatah khan an kal te pawh kha tam tak an awm. Tuna Mizoram news kan ti maw? USA a Mizoram news kan tih khemi channel rawn nei tu pa pawh khi a ni pawh kha khatia kal chho ve a nia. Chu chu kan lo dawn chhawn dan na kha chu i khami hun lai khan an rawn tlan ve a, chu a tirah kha chuan tuna keimahni rawn tlan ang hian hei buai deuhin maw tlan leh nana kha chu a awm ve ta a, chuan khami a tlan ho te kha an lo dawng sawng a, an lo enkawl a. Ei tur te kha an lo pe a, chaw te kha a tul lai chuan an lo sum sak ve a maw? Chutiang chuan an lo enkawl a. Chuan chumi bakah khan i thil pakhat ka sawi duh chu khati khan an rawn awm ta a, ram a rawn that hunah pawh identity card pawh kha kan neih tir. Tuna ration card in tih ang pawh kha an khang vel kha Burma ramah chuan a ration card buhfai dawn vel kha a awm lo va. Chung vel sorkar hna te pawh kha an thawk thei vek a ni. Inthawng suh kan ti ta a, hei hetah chuan ka hrethiam chiah lo va, i ration card ang a niang chu, chhungtin in englohna kha maw, kha kha sorkarin kha kha a pe vek a, chu chu chutiang khawp chuan kan lo enkawl. Chuan chumi bakah thil pakhat awm chu eng nge tih chuan, Hei i tawng te pawh lehkha te pawh an zir Mizo tawngin maw Mizo lehkha in lehkha pawh an zir sikulah maw sikulah thleng khan an zir a chhan chu kan kawl ram boruak kha i keimahni chin ho pawh kha ti mai ang maw a chin ho mi zawng zawng kha a tu pawh kha i niwin in sawrkharna a lak kha chuan i Mahni lehkha kan zir thei lo ta a, chumi chutah pawh chuan kohhran te te leh in tlawm ngai hei nula leh tlangval maw an zir an chawlh hunah college kal te khan maw an chawlh hunah sikul chawlh hunah khang khan an zirtir a, chutah pawh khan Mizo lehkha khan zirtir lo maw chutiang bawkin Khami kha tunah a hnuah sanghnih sawm sawmah khan kan inthlang a, chuta kan inthlan hnuah khan mahni tawng zir theihna kha sawrkharin min rawn siam chak ta a ni. Aw, chutah pawh khan kan MP hoin maw khami kha lehkha zir thei tur chuan MP in sign a ngai a maw chuan khami I a zirtu mihringa kha engzat nge an nih tih vel kha a awm a, chutah chuan an lehkha pawh kha Mizo lehkha pawh khan zir thlap. Umm chuan kha kha Kali Sakai region kan tin ta a ta han seh vel kan hriat awlna turin maw khang vela Mizo awm te kha khang ho khan an zir a, chuan chumi bakah Chin State Falam maw Chin State Falam District Ka khua awm. Keini chuan hual ngo tiin kan ko ta maw a tawi zawngin chung ho pawh khan i an lehkha an zir a ni. Aw chutiang khawpin kan in enkawl dan kha i a hmasa a ral rawn tlan te kha Mizoram atanga ral rawn tlan kha. Chutiang khawpin keini chuan kan enkawl a, chutiang khawpin sawrkhar hnathawk tam tak an awm maw? Chutiang khawpin i keini chuan ral an rawn tlan ti ni loin maw? Kan unaute an rawn haw tih angin kan en a nih chu. Chung ka sawi zawng zawng a kal phungah pawh khan maw? Entina ral tlan Ral an rawn tlan kan tih chuan mikhual an ni tlat. Mahse keini chuan ral tlan ang khan kan enkawl lo va, rawn haw ang khan kan enkawl a vang khan lehkha te pawh anmahni lehkha kan rawn zirtir. Maw anmahni lehkha kan zirtir a, anmahni lehkha te pawh an zir maw? Khatiang khawpin kan in enkawl dan kha. Maw khatiang khawp khan kan in enkawl. A nih chuanin chutiang chuan Mizorama kan nu kan pa te i kan pi pu te kha raltlan ang pawn in lo en lo a, foreign a zin ho vang vang rawn hawng ta angin In lo en a, zin hawng angin in lo dawng sawng a, in lo enkawl ta a, chuan a rei a rei a, Burma chu an buai ta a, tunah hian kan awm ang chiah, kan nu, kan pa, kan pi, pu te awm ang. Thanghlei tun a nia, Khuangleng Raltlan Camp-ah hian tunah hian biakin ka awm mek a. Kei hi Tuilum khua ka piang a, Tilum khua ka piang a, chuan Falamah kan kan peng ta a, Falam atanga heta refugee a rawn kal ka ni tih kha keimah kha a hmasa in rawn sawi duh a. Chuan tuna min zawhna kha min enkawl dan vel hi kan lawm em em a, khami kan rawn kal tir khan, kan buai tir kha mnf in sawrkhar lai a nia maw, mnf in sawrkhar lai a nia min enkawl a, min dawng sawng a maw, kan tih la piang chuan a sawrkhar lo pawh kan awmna khua a yma maw, yma ho in nasa takin min dawng sawng a, chuan a bakah Kan awmna khua a VC pi te ho in VC te ho in tha takin min rawn sawm bawk a, min enkawl a, chung parah chuan chung zawng zawng parah te chuan bakah hei a khawtlang hrim hrim in hei sin leh puan te maw ei tur te a a petu zawng zawng te chungah khan kan lawm bawk a, chuan hei ram Mizoram aiawhin te maw. Chuan tunah phei chuan kha district eh enge eh central atang te pawn maw ah puihna te kha kan tawng kan dawng a kan lawm lutuk a chuan eh heti hian tunah hian min enkawl chho bek bek a ah intih reng a theih loh a lo te min neih tir a maw lo te kan siam a khatiang khan zalen deuh chuan eh kan kan awm mahse harsatna kan neih. a awm a. Chu chu chumi harsatna kan neih awm chu raltlan te hian Mizoram sawrkar pawn min hriatpui tura kan duh leh kan ngen duh pakhat chu enge tih chuan ral kan rawn tlan chuan maw ral kan rawn tlan kan rawn kal takah chuan hei lirthei hi entirna motor nei chuan motor a rawn ken ngam lo a ni. Mahse Tunlai chuan kan hman ber chu 125 kan ti ta a, 125 kan hman ber a nia, chu chu kan rawn keng lo thei si lo a, kan rawn tlanna pawh khan ken a ngai a maw, chu chu kan rawn keng a, chutah chuan harsatna kan tawk a ni. Tunah hian hei kum khat te, kum hnih te, kum hnih chuang te pawh kan awm a, kha kha entir nana kan kalnaah hian I police gate a lo awm chuan i anni pawn min man a man chuan min man bik lo mahse pawisa min chawi tir a ni pawisa min chawi tir a kan in dil a maw kan in min hniam lo tiang vel te kan in dil a a then chuan tawngkam mawi vak lo te maw an karah an zavai chuan ni chuang lovin hei 125 kan man thei che chuti khati foreign bangya Enge maw tih vel khan an sawi a, a dik kan hre reng maw? Mahse, ral tan a rawn kal kan nih avangin tunlai chuan ke bera kan hman a ni a. Heng lamah pawh hian motor nei lo chuan bike maw scooty te in hmang a maw? Chutianga kan hman ber a nih avang khan kan rawn sawm lo thei si lo, kan rawn sawm a, kan rawn keng a. Chung chu. Mizo sawrkhar ang pawhin, Mizoram sawrkhar ang pawhin maw a district chhungah tal te khan entir nana hriatthiamna maw hei enge tuna trafficking in te ami aw a khang lai hmun va luh rum rum leh va kal rum rum maw khang lampang kha chu Danin a phal lo tih kan hre reng a, mahse hemi entir nana kan kal vel na maw? Khang velah tal kha chuan aw hnathawh vel leh khua leh khua intlawh pawhna, inkal pawhna, chhung leh kua inkan tawnna maw? Chuta kan hman hi chu Min hriat thiampui se tih hi kan duh a, Home Minister pawh khan hei hi min ngaihchan sak kan duh a maw? Chung chu chu lo a nih chuan hei harsatna te te kan tawk a, chung kha kan harsatna tawhna pakhatna a pakhatna niin ka hria a. Chuan a pahnihna ka sawi duh chu A hma a ka sawi ang khan hei Mizoram kha Burma ramah ral an rawn tlan ta a, chutah chuan an lehkha pawh chu an zir thei kan tih chu maw? Min duh chuan zawh tur tam tak an awm a, lehkha thleng pawn an zir thei a, chutiang khawpin zalen chuan kan dah. Mahse keini hi. Hei tunah a khuang leng takah hi chuan a zalen khawp mai. Mahse midang kan ti mai ang maw? Raltlan midang te kan biak khan kan inhmuh khawm a, kan inzawh khan eng nge an sawi tih chuan in inchhung khurah pawh Mizo tawng hmang rawh u tih ang chi maw? Mizo tawng hman tir tum phet ang chi kha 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 a awm a. Chuan kan fate sikul an va kalna maw? Mizo tawnga anmahni leh anmahni inbiak pawh khi maw lo hmusit tawk an tam. Insap tawng chu a va nalh ve. In tawng chu eng tawng nge a tiang vel maw? Chuan khatiang tawng kha in thiam a mi khawia mi nge tiang chi maw? Khang kha a tam a. A hma ka sawi ang deuh khan khami kawngah kha chuan min en lo deuh emi aw tihna kha ka nei. Chuan Home for Tomorrow kha Hei Zote-ah khian sikul an din a, ram danga kan u leh kan naute nena thawk ho in maw? A hmasa sawrkhar chuan ei phalna a lehkha ang zawnga khatia va pawm sawrkhar va pawm tawp ang ni lovin hriatthiamna kha an nei a khati khan an eng lo. Tunah chuan a hnunung zawk sawrkhar chuan an pe thei lo tlat. Khami hriatthiamna lehkha kha maw an pe thei lo tlat. Chu chu chutiang kha a nih avangin chung te te ah chuan harsatna kan nei maw? Khang te kha a sawrkhar awm zawngin min hriatthiam sak se, i a tih dan kan hriat loh kha engtia tih tur nge tih vel kha min hrilh ula, khang ho te te kha hetah min enkawl dan leh kan englo dan te awm te kha a nia. Tam tak sawi tur a awm a, mahse a chipchiar. Rin sawi lo ila a hrawm deuh ang khan ka sawi ni mai a, kha kha ka sawi lo ni se. A ni, chutah chuan eng nge Tawng ah chuan in zalen lo khitah chuan Mizo tawng kan rawn an rawn hmang a, kan pi kan pu te kan nu kan pa ten an tawng dik taka kha an hmang a, hetah chuanin ih khawi laiah emaw khanin ah insawi hmangah khan nangmahni tawng ah kha inhmang ngam lo a inchep deuh. I tihna mi? Ni, kan chep deuh aw, tawng hman boruakah chuan. Chuan hemi raltlan hma boruakah pawh khan maw? Entir nana khu lampanga rawn kal hrim hrim pem a, an pawm tawh sawrkhar, India sawrkhar pawhin maw ram nihna a pek tawh ho pawh hi tawng ngam lo khawpin an awm a ni. Tawng boruakah chuan maw? Chu chu tawngah hian Chin fate unau vek kan nia mahse a zalen lo tlat. Chumi kawngah chuan hei hmun hran hranah kan zin ta a, ram hran hranah ti mai ang maw? Hmun hran hranah kan zin ta a. Chumi tawng boruakah chiah chuan Mizoram hi chu a zalen lo berna district niin ka hria. Hei entir nana i Shillong ah te kan zin ta a maw Shillong ah te kan zin ta a. Kan duh duh tawngin kan tawng a ni maw? Midang pawh kha an duh duh tawngin an tawng, anmahni chhungkhur tawngin an tawng a. Mahse office kan kal ah te, school kan kal ah te, thil dang kan kal ah chuan anmahni min zirtir dan kha, khami tawng kha kan hmang leh mai a, a za lehna. Mahse Mizoramah hi chuan inchhungkhur ah ringawt a mahni tawng hman a, khaw pawnah pawh mahni hei kan tawng pui ti mai ang maw? Khang ho pawh kha duh duh va biak hi a theih loh ang tlukin maw? Tu pawn tawng su chu min ti kher lo mahse inhmuhsitna a tam lutuk avang khan hei lungping deuh maw? Dan leh dun eng emaw chin hre chin tan chuan a dan a dang ta a, mahse naupang leh engmah hre lo tan chuan Tawng ngam, tawng reng ngam lo tur khawpin kan chep a ni tawng boruakah chuan. Le a a ni chu aw a lawmawm e a tun atan chuanin i vawiin atan chuan ka ka kan duh tawk rih phawp mai ang a inkawmna hun tha tak min siam a min lo pek avangin ka lawm e aw. Sangte Khiangte chungah pawh keini pawh kan lawm tak tak a ni hetianga min rawn kawm. Hi kan lawm tak tak a ni tih kha ka sawi duh. Awle, kan sawi belh ang a ni e, kha kan unaupa khanin an sawi a, i a sawi awmzia ah chuanin i pawi kan ti ho, ziang ha kan ti, ziang ha tawng hmang te, i paih te kan ti ang te, an zalen lo ve, Mizoram ah chuan an zalen lo. Ram dangah chuan khawi hmunah pawh kan tawng kan hmang a, kan tawngin kan inpia, mi pawh an tawngin an inpia. Chutiang kawngah chuan Mizoram hi kan rilru a te ber. Mizo tawng, keimahni tawng a hi Mizo tawng tho an nia, Mizo vek tho an ni. Mizo unau vek thla khat vek an nia, mahse Mizo theuh theuhah pawh khanin kan tawng Kan awmna ram a zir khan kan tawng a dang a, khami a kha kan awmna ram a zir a kan tawng dang a kha unau kan lo inhmuh khawm emaw thian tha kan inhmuh khawm emaw ni khuahin ih kan tawng ang a kha kan awmna ram tawng ang a kha Mizoramah kan hmang ngam thin lo a, hemi kawngah hian Mizo hi inzim deuh e, Mizoram bik ah hi Mizoram tep bik ah hi in rilru a te deuh bik e, inti zau deuh bik rawh u, i zalen takin i awm ang u a tihna ang a ni a, khatiang kawngah khanin kan Mizo Mizoram mipui te i ka subscriber te leh viewer te pawh ni se hemi ka channel Vawiin nia kan inkawmna min lo en sak tu ten min lo ngaih pawimawh sak a, ih min lo zawm sak ram ram kha kan duh a, tin sorkar pawhin ih a hmasa in ih leh sikul kha phalna an pe a, hriatthiamna in tuna mi pawh hian phalna min pe se a tiat chuan 125 lirthei chungchangah khan ih an ni pawhin khawpui chhungah traffic point hmun ih traffic eng lohna hmunah chuan va kal rup rupin va tlan rup rup rawh se ih min phal chak rawh se an ti bik chuang lo. Hawi lo kal ni khua leh hnathawh ni khua te khua leh khua chhiat that ni khua a han hawl chhuah ang tihah khan kan zalen lo deuh e kan chep deuh e. Min hriatthiamna hi thui tak nei rawh che tiin hemi ka channel kal tlang hian Mizoram sorkar thuneitute leh heng traffic lam department te police lam te pawh khawngaih a dil teuh a ni. Aw chu chu vawiin nia kan sawi thei tawk a ni e. In zavai chungah kan lawm a. Chuan hemi kan inkawmna te ka upload hunah khawngaih taka min lo like sak a, min lo share sak a, min lo comment sak theuh turin ka sawm cheuin inkhawngaihna ka dil tak meuh cheu a ni. I duh tawk phawt ang u, in vai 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 u le.